so bultringin tuna hian zero sang pukolin ei tuan siama tuna hian arsa te kan siama tui mel em tun an chuang me kan hi van tui don kan la kang le don hei hi hei boy kan tu la kang tu are sa pualin tui are sa pual tua te an chuang hui hei sa don sa van tui don em sar maya are sa pual ngai ngai are sa pualin trong hui ta chuan he ram panga hian alu ten lo khala arsa del dor ani a wan tui don em khep maya tui don tu chuan la pual anga he lama hian tv ten lo na are sa pual ka ne he lama are sa pual chuan heta are sa friends rukol yo Mr. Truai tuna anu pain nice tui don em mai ni tuna kan lo en le lok nga tuna arsa an thla kang are sa bang are sa bang tu arsa ye wan tui don em are sa pualin kan ni en kim kan ti hi are sa pualin an seal don em kem tui don ni ama bang ar sa kang kan ya mai bang ar sa kan ni chuan hi la ba hian are sa fence vek kan ni he la ba hian zai un a pe chuan hela hen kan nen na tur ani chuan hela mai na ra system stand om veka poi te po kèm hai cái tay ha đi
또 콘투 정성도 치마로 들어가 쏠다 매우니까 마소니까 너무 밑에 펜스 갔다가 가봐야 또 콘투 정성도 치마로 들어가 쏠다 매우니까 마소니까 너무 밑에